Khawi lam nge kan en hmasak dawn? Hei hetlai vel a mi kha. Enge kal kal daih mah ta che min ngaihtuah che. Hei te chu i ta lo. Awle ka channel Jasmine 1991 ah ka lo lawm leh vek a chu umm viewers leh subscriber zawng zawng te kha eh in ngaihawm tawh hle mai hei ah eng emaw harsatna neuh neuh buaina neuh neuh te kan han nei ve a video te pawh ah sawi leh sawi hnu kan han rigu deuh tawh ang tih pawn eng emaw aw problem neuh neuh te kan nei ve zel a Christmas boruak nen eh in mi ngaihdamna ka rawn dil hmasa tak meuh meuh che u i vawiin chu ah khutah lungding bawk lamah khanin umm chik chik aw sazu maw sazu thang vai thang kam turin hei ka kal dawn a hei ka in ak bawr khawp mai a mut bu nen hei hnung lama hi bag ka ak bawk a ah kawr chhela pa kan ni ringawt hei a ka a ka scooty a ke lo puncture bawk nen ke a kal a ngai dawn a hei tunah hian khaw pawnah aw khaw daiah umm ka awm tawh a ke in hei kal thla beuh beuh a kum khu lamah khuan kan kal dawn a ni a a la hla ropui sia kalna tur umm a mahse la en lai chuanin thleng hman tura in ngai ila a chawl phawt teng a kuhva te han in thian lu hei deuh phawt ilo maw aw ai tunge ke zungpui rawn chil per mai dawn lawm le tunge tunge chuan na chu ka mamawh ve tho mai a motor dang pawh har Saiha chu thil phur a ngai a, hmanhmawh thlak a tuk zing karah hman ang tawn a, hmanhmawh thlak sia. Nang mai maw? Chung te chu chung te chu mi rawn hrilh hmasa lo nia. Aw bye bye. Ka hman reng asin. Mahse hei tunah kalpui dawn chian tih ngaihna awm tawh si lo. Zingah te khan rawn sawi la tha tur nia. Sawi ha kal te chu ka duh reng a nia. Na chang ka lo hre bik si lo a. A a tha re re e chuan na ang lo mai rawh. I thau hle mai a. A ni maw. Kum kum sarih kum ruk vel ka inhmu tawh lo a nia. Eii kei ai nang a li ri thau i daih zawk hei. Mate a. Etian in lo mek a mi in la mek a mi. Hei nei dawn hnai. Aw hei ka lo vlog pah a kal pahin. A hei kan in lang fuh khawp mai. Chuan engtin nge? Chu keiin ka kal mai ang ka ti ka scooty ke ka hria. A la hla khawp mai a hla kilometer sawm dawn niang. Zan in a rawn let leh ngei ngei ka ngai a maw dar sarih. Bungraw va la in mai ti. A kal lo mai rawh. Chi ri hlut lo a. Lo kal ve. Lo kal ve zawk mai rawh. Chi ri hlut lo. Keimah ringawt in a nia ka zuk riah dawn. Tha lo zia ber rawn phone bawk sia. A tih dan a awm mai ang. A ti chi dawn mi. Tih dan kan ngaihtuah mai dawn nia chu bakah kuminah ram hnuai pawh i la kal re re mi. Chak ve tho chak chu. Vai thang kam hi chu e nuam chu vang nia keipawh keimah ngat. A in emergency tawh sia lawm. A tih dan kan ngaihtuah mai dawn nia. Duh leh ka thiante a kan venga pick up nei ho ka phone anga lo va la ro hei ka thianpa a rawn kal a hman leh lo a saiha bungrua lo va phur tawp ula in rawn haw hunah min hrilh leh ka thiang ang riau ka chak ve tho bawk sia ti ve mai rawh eng lo ti zawk a i i Ropui dai ka chhi ka ti mai lo le. Ti mai rawh chutiang pawh chuan a theih reng aw keimah ka biang a maw eng pawh ni se motor lah chu tam a ti chi eng lo ti mai ang chu mai sawi ang deuh khan keimah ka lo pick up a maw pick up ang maw hei hei thianpa hi chuante hi hetah kan khaw dai chiah eng lo in eng nge kha A eng nge part kan ti ang? Ka eng nge kan ti ang? A defensial a chhia ti mai ang. A plug a mawm kan ti mai dawn. A plug a nei lo. A defensial a keh kan a defensial a keh kan ti mai dawn. Ti mai rawh tak takin riak ve mai rawh. Ai zingah zingah kan hawng a. Helam chu thim dan a awm mai ang. A chuan chuan ti mai ai tak takin an an awih dawn tho tho. Hei kan khaw daiah tak takin a ka motor Mahse ka inhmu khat bawk si ka chak ve tho bawk sia. Aw chu chu nia remchang a lo kal. Ka thil phurh tur te kha a. A ka tih chu chu dang chuan chhuan lam siam mai ang. Hei a motor hi kan khaw dai a a chhia a hei kei ka lo awm hlauh min rawn phone a. Ti mai rawh mahni chu ei mahni chung ka kal dawn bakah a remchang em nang kher tlan bawk nen. Nang nangmahni phone ang aw. Ka phone dawn miah lo aw. Ka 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 phone thu ania eng pawh ni se aw eng pawh ni se load phawt rawh. Kal chu tum mai rawh a kal dawn lo maw dawn lo maw load phawt rawh. A ho vang e a. Keiin ka kal dawn tho tho a chu ka lo kal tawh a zawk a. Mahse hun awl tiang lo chu ka chak ve tho. Nia tun bak lui riah pui leh thut dawn. Min thlep thut ta ni. Ai tak tak in keimah ka biang a maw. Khaw dai ah kan khaw dai ropui dai ah a motor aw hei a enge kha kha i tih kha a enge chiang motor pat lei ai kha chiang le he ram kual na sen aw pumpui rawn chil thawn mai chu thawn mai dawn sin. A plug a puak tiang. Aw. An hrethiam chu ka lo. Tiang chuan ai ka be mai dawn nia tum mai ang. Hei chu bak a tlai tawh sia i tih eng lo thei dawn ro ro chuan in kal ang. I thei dawn maw dawn lo maw peng thleng chu kan tlan a kan sawi fel leh mai dawn nia tlan pahin. Ro chuang phawt teh. Kan in tawng fuh ngei mai a. Tih chi lutuk tih chi lutuk. Lo ti hlauh mai a ma tih chi ve a tih chi kan ti dawn nge ka ta chuan tih chi lo. Ka thin a rim viau la ka ke zungpui khan chil keh vaih se chu e mi dang lo ni phei se chu ka riak leh thei dawn miah lo nia aw hei aw a lian i te khawi kal dawn Vawkte kan zuar dawn. Vawkte a a sin dawn da mi. Da e sin dawn. Da pangai. Da pangai. Kan kan chiang mi champhai tangin. Oh document a fel vek. Champhai tangin. Oh keini bawng. Oh an bawk vek. An bawk vek. Oh keini vawkte. Vawkte a ngai lo mi. Vawkte chu ngaw rawh haw lamah kha en dawn nia var ka duh aw var. Oh var bawk. 31st Awle ni hlei ni. Ka lo advance. Oh tluang leng kal dawn nia. Kan zum ti chu lai vel mai mai anga. Awle. Oh ni ule. Oh kha kan thian nu te kan thian pa te liani te. Bang zawng kal tu. Ka kal dawn lo dawn lo maw. Ni e kal phawt ang eng pawh ni se aw. Huh chiang lutuk my friend. Hei kal tuah viau ang maw ang nei tuah viau lo chuan ka kal pui. Um chuang phawt ang aw. Ngei awm khawp mai. Ah awm awm khawp mai. Mi sawm ve ringawt. Lungngai si. Dawt dawt sei na chu ka hre lo. Ka sei fel tak mai ang. Ai motor a chhia a aw a letling zawng in a awm zan ah JCB aw Uaime ho in VC te nen kan buaipui dawn ka tir nge an awih dawn tur umm tunah hianin kawnpui bawk hei kan thleng phei dawn chiah a umm driver shop nen aw thlem sama thlem sama nen aw kawnpui bawk. I inkhung nge hi tlai hi khaw leu. Zo khaw thar. Zo khaw thar maw. An nu ma sin a. A van nuam reuh ve. Thlam 320 mawni kha aw awm a maw? Khu lai mi khu. VC hran in an awm ang tawh. Thlam tlai aw nia khu ta mi khu thlam pathum. VC pakhat hnuai a mi? Aw kha kha VC pakhat. YMA hi branch pathum a mi? Ai pahnih. A va nuam reuh dawn. Nuam a sin. Khawtlang in rel bawl nun pawh nuam dawn ni tawh. Sa so kawnpui bawk a nia chuan hetah kan la tlanna tur lam hi paihte bawk kan la hma bak a sawi lamah sawn Tlawmngaihna nung te pawh a la chawi nung dawn umm chawi nung e a lai te pawh zawl buk buk khaw chhungah pawh rawn haw tha tur reng reng hleinem an tlei khawp a ram lamah maw a ni chuan khaw chhung pawh a reh a reh e a zaikhawm tur pawh an awm mum a ni tum Christmas pawh VC that te pawh tah zir zir te kha a. Khuangpu Khuangpu pahnih leh Lahril pakhat leh Lam pakhat an awm a. A ni dawn ni. San chu tlai hi. Aw helai hi Paihte bawk kan thleng phei ve leh dawn ni hei midang. Eheu car te pawh awm. Aw e lui kal. Kawrin aiin changkang phian mai a. A hei he lampang bawk lam hian motor lirthei nen awm nual a maw. Tlai hi ka bo ta tlat mai ni kawng hnuai nge kawng chungah. Aw kawng hnuai. Kawng hnuai maw. Aw hei lam hi temple pan thlakna lam kha A bon zuk a. Aw saw saw lai saw. Paihte bawk kha ni tunah hian. Tlai ka chaltlang chho na khan maw. Kan va fang tawh lo mai ang aw tilo kan tlai tawh a mai. Chaltlang. Aw chaltlang kha piah lawk khi ni mai. An khua va inneih ve. Awle tunah chuan hei. Kan riahna tur aw. Min hruai ve ringawt ni nghal a. Aw lungding bawk kan thleng thla ta e. Saiha chu va mak va. Enga. Saiha phai a ni saiha phai mat phai. Hei kan thian te ho midang pawh an kal ve a nul kal te an ni hlawm a. Biak a te ni mai thei. Kan in keng lian se e mau leh thing lo vah chap lo tlu rawp ho han su thla hmiah hmiah mai maw bon khawp mai. Tunah thlam lam kan pan thla phawt ang eng pawh ni se kan riahna tur bawk lungding bawk thu lai thu. Nuam dawn nia aw. Umm tunah hian nul kal kan hmaah khan an awm nual a kan tei te ho te heng thlamah e hei an lo la hnep tawh hle mai a van tui dawn pe a hi hawn seng ang maw te Hei hi an khar chhawng in an khar nghal dawn nge an order sa maw thla khatah vawi li la hma lem a nih vawi khat lakah chuan engzah vel nge sing in lak pha em vawi khat lakah a pawisa in a hralh a nih a vat A va a va hlawk ve a va zia ve chu tiraw ha man a va awm ve aw tel tu kha hlawh fahran a ngai leng a aw aw a ni dawn lutuk e insenna pawh tam anga mahse lak luh pawh hei a tam tham alawm tiraw a lawmawm hle mai in hahpui bawk a ropui khawp mai. Umm tunah hianin tunah hianin vaithang silchar thang kan ti dawn a ni vaithang a ni lo tiraw aw vaithang tih zawk tur nia mizo hian vai chhe ho hming hi kan sawi zia vai vaithang chu maw aw aw ka sawi hreh deuh thin a vai vai tih tur nia hei a vai pawp ta maw chuan a in vai per ta tah khan. Vaithang an lo chhuahna chu ni chiah ta vaithang aw vaithang hi kan ti zel a kan sei dik lo zawk a kam dang kha i hriam kha kha vai chep a ni ta maw vai chep chep tut thang chep type aw vai chep ah kha chuanin maw calculate thit i sang deuh lo maw aw kha kha a inang leh miah lo hei hi vai chep a ni ve thung ta ni zopa vai chep hei chu thang chep type a siam a nia. Kam fik a ngai ve tawh lo a tian a inthlung vek sa a. Kha kha vai chepa khan eng nge kha divided by ti daih tawng aw 2. Two ah khan 2.95 Ngawr aw two ah kha chuan e englo dawn i a aw thelh dawn tih ai aw thelh dawn lo a thi har hlek thi har hlek aw an tal rei lutuk an tal rei lutuk minus leh tai la minus thi four ah titeh four ah point four kha kha second nga vel an tal ta maw an tal a khan aw four ah dah rawh 2.95 minus 0.4 aw kha kha an thi an tlan chhuak man tawh lo kha ti kha chuan an thi har lo kan calculate dik em en lawk ang test aw tunah hian test dawn ni aw le awk dawn em awk nghet that ka lo aw dik chiah hei tuna time i set len khan ka a tal danah len maw aw second li tal a thi nghal khati tur kha ni technology thar a thang kam lo chu aw thei tawh um kha kha kan dan khat na chu nia chuan vai thang hi chuan technology thar a kan kam dawn avang tun hma a aw an sawi dalin vai thang vai thang kam tur chuanin A mihring te pawh kamtu te pawh balh deuh hlek a ngai inbual khan deuh hlek te a ngai an tia. Aw tiang hian an awk thei deuh hlek an tia mahse kha kha kan proof dawn a ni vawiin ni hian a nih hi ka ring lo lutuk a. Thang pathum chiah hian zan khatah zahnih awk an tum dawn. Aw eng ang dress pawh inthuam ila balh kher kha ngai lo smart deuh te pawn kan lo awm thei kha kha tunah hian proof na kan nei dawn a. An sawi ang zawng zawng hi awih tur a ni lo a. Chahbi te pawh an lawm an tia maw? Aw. Chuvangin vawiin hian kan test dawn a ni. Eng ang dress nge sazu hian an lawm a, eng ang nge an hlo a, balh kher hi lo ngai nge ngai lo, smart a lo ngai em tih te kha. Aw. Saiha kal, siaha kal thelh pa hian aw. Ka proof pui dawn a ni. Aw tunah hianin vaithang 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 kam hmain a aw duh nana la khat ka rawn present lawk ang aw. Hei guitar te lo pai hlauh a thian pain la chhuat tlang hmun hlui lungding hmun hlui kan ti ang. Chung leh chu a runin chhunga biah thu hrilh a rem si lo. Zamtiang chhawl thla eng hnuaia duhten aw ka lo hnak che. A rang lutuk vai muang lo. Tunah hian kan inthlak anga aw a kam dan chi kim leh aw thil kal phung zawng zawng kha kan rawn proof dawn a ni eng angin nge kan awh theih dawn chu kan lo thlir chhawng aw. Aw tunah hianin vaithang kam turin ka in warm up a balh kher hi lo ngai nge ngai lo tih kan proof dawn a ni smart deuh hian an awk ve thei tho tura ngai ila aw tih dan dang aw kalphung thar kan test dawn a ni tunah vaithang aw vaithang kam tur hianin. Aw inbual khat te balh te a ngai ang tih hei hi a tak tak a ni em ni lo em tih kan proof dawn a ni. Aw en dress ang aw. Enge kan smart lo ang ni. Sazu hianin a hmeichhia te pawh a smart deuh leh smart loh deuh chu kan mit an la daih zawk a. Awm tawh bal deuh deuh ai chuan. Engtin nge pa? Kha a ni bung bung mai. Ka ti pung sa a. Ti rawh aw. Tikha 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 tikha. Chho aw. Chho rawh ka chho rawh dawn dilo dilo tikha. Chuanin heti te te an hmang anga. Te te. Make up vek kha chu engmah kai ngai lo tur ah ngai ila. E, chutah maw kan kam ange che ang, chuan chu zir saw kan biak phei deuh anga kan kal phei anga kan chhuk anga chuan eng te ka inhlan anga ta mai maw. Ka in ready tiraw? Umm tikha chuan vai vai thang kam turin ka in peih ta e. Vai thang ngan kam tak tak ange. Oh balh kher hi awh theih na ni nge ni lo kan proof ang. Vai thang Kam tur hian bal a ngai in bual lo a ngai ten tia smart deuh hian a awh thei nge thei lo kan test ang aw. Khi lamah khian khi a pa sang sang a thlam a lo lamah khian kan kam phat ang engpawh ni se a patil tawlh te nutil tawlh te kan awk dawn a ni. Aw ka bag ka ken. Hei he lam ral ah hian kan kam hmasa nga thang 20 vel maw chuan he lamah khian thang 30 vel kan kam leh bawk ang a chuan saw lam a tlak lamah sawn thang 20 vel chutiang chuan kan kam dan tur a ni. A mawi a mawi hi chu mawi chung chuang asin. An buai dun asin. Mi ropui pahnih. Pa zawk chuan a phur duh miah lo. Kan ti thang tawh e kum tirin maw tun ang hun hi chuan kan inphur lut ziah ziah lo mai thang e smart a ngai a smart deuh hlek ah chuanin thawhlawm chi thawhlawm kha a ngai lo tiraw thawhlawm a awm lo vai thang kam dawn a Ha tem pa ber a rawn chhuak dawn aw aw Bible keng a mi. King lo e. King lo a. Biscuit tlem. Aw. Saw lamah chuan ka hual deuh a maw pa. Khawlai mai hual a. Saw lamah chuan. Kal chak ti dai vel awm. An awk khawp ang tun tum chu maw. Pa a tla dawn zel hei hi. Aw khai khai khai. Siam dik che siam dik che. Siam dik rawh siam dik rawh. Aw le. Chu ka hual ah chuan va kam hmasa phawt ang aw sawtah chuan tlak zel ah chuan. Ti tai. Thi lai vel mi khi. Ai ai pa. Ka ring ka ring reng a ni kha kha. Ai a pa. Ka khup ruk a sawh tliak em na lutuk. Nai em nai em. A na lutuk a na lutuk. Sawtah ka mang ka tih chu sawtah ah phei ang. Zanga bo nghal daih. Pawisa zanga pawh bo. Thil ni lo lo min kawh hmu nih kha. Ha aw. A chhang hang kam dawn. Sawtah ka hualna ka mang ka tia lawm. Khilam khilam kawh ngai hlei nem. A chhang an kam thei dawn nia hale phur thei tawh dawn mi thei ang phur thei ang phur thei tur chu ni thil dang dang hi kawh kual vang anih kha ready em a hawi lo theih si lo a a tha em a tha maw a dik kal rawh awle sawtah ka sawi na chuan ka mila tawk e kan awk tha dawn niang i tluk dan tangin maw a nuam tawh miah lo pa a Kan awk tha dawn hrim hrim. A zawi tlat. A chhan chu technology thar an dawn tlat a maw? Kan awk tha hrim hrim. Chu saw lama patil tawlh ka hual nual a. Tah chuan va kam ila ka tia. Saw lai mi ho kha maw? Aw helam i deuh deuh nei mah la ka hual na chuan va kam phawt ang. Awle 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 kal leh phawt ila an mai lo awm chu tih chu. Nu ber in tih na a piang ang kal mek chu. Thil dang thil dang sawi a ngai tawh lo. Nia vei thang te chu nu kam chi deuh hi nia maw. Saw saw lam saw lam tlak lam sawi hmu em. Saw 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 lamah chuan a patil tawlh hmani pawh pakua ka hmu maw ka chawh chhit khawng khan. Pahnih phei chu ka rap hlum a. Ka li lan mai lo. Aw a hawp dawn lutuk a chu chu kan va kam phawt ang a ka tia. Maw rawh tluk hi chuanin an man tha duh ngai nia. Hei hi a awm lo nge le. A pawng lam chu kam phawt tur kam zawh ah kan kam anga kan kam chauh ang. Aw tikharin an zim thin lo mi. A ni lo kan kam phawt a kawngah. Chhuak lo maw? Kan kam zawh ah a kawngah khami tlan chhuak a kan kam sa awk. Pa a tawlh pur mai hei a. Maw rawh aw. Min ti buai mang e aw. Ka a rawn tla leh ta. Aw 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 khan ni mai te khan. Mai thut. Maw rawh aw. Thei phawt mai rawh ti kha. Thak na ma ti hawk si. Rawn thum rawn thar zel mai rawh aw tla a awm chuan aw. Thar zel awm hei. Pala pu chu ka lo. Aw pa a. He thil hi ni maw? Kha vai thang pawh ka delh piak rum mai a. Ka pe tha mai si. Ka pe tla daih. Ka pu ta nih kha paih suh. Kha ka pheikhawk pawh her khaw lo zo a. Kan haw lamah kan chhar leh mai dawn nia. I kam lam a hawi hu mai hei. Heti lai pawh hi i kam phawt ang. Phawt ila. A thleng thui lo mai ang, chulai ka sawi ka hual chu kam lo mai ang aw. Aw, tah khanin tlat ang ni mai lo, mi zawng nghal deuh ila maw. A awm ang i tihna lai khan dik hmeh hmeh tlai tawh sia e, kan kam tam hman lo ang. Tlai pawh i thawk a tha tawk tih tawh hei. Hei pal hlum mai ang tiang chuan. Khawi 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 i ken kha, kam kam hmasa ang e. Pa a zip ka pheikhawk a thawn ve ve. Ngawi teh. I buai buai khan va buai la maw? Kan thim tawh dawn sia. Ka pawisa thir ah cheng nawi te ka tla bo zo tawh ang. Zanga pawh bo daih na ching khan maw? Ei ka pawn ka puan te pawh tla zo dawn aw. Kan simat leh lutuk a ni pa. A pawi lo ai. Ka zu hian smart deuh an duh lo. A awh theih dawn a maw? A han kam miah miah phawt mai teh a. A kawng satliah ringawt kha ni lo nia aw, kawng bel deuh aw, tukin zinga kalna aw, kan thlen hma lawka kalna te kha zawng rawh. A fai ringawt kha ni lo, nichin lawka thlai zawng rah rah bel te pawh ni thei nia aw, uluk rawh. Ini kha kha. Aw. Hi ingi. Kha lah khan chhak han pawt teh. A awk dawn ka tih Measuring chu. tape. Aw. Measurement lak maw? A awk dawn ka tih chu feet 20 inchi 28 a ni ta maw? Aw. Hei hi a awh ngei ngei na tur maw? Aw chu vang alawm rin loh deuh deuh kan kam dawn. Tikhan engzah in ngei lak? Tikhanin 22 a nia heta ranga in rawn tlan ta dawn a maw? A hlau kha tan a lut ang a, kan awk thei ang. Chu chu awh dan tur dik tak. Aw tikhan maw? Mahse pa sahal i keng hlei nem. Ngai lo, tikhan kan record zel ang. Hei hi. Kha kha engzah in ngei khung dawn, engzah in ngei lak? 26 in ka la maw? 26. Aw A patil tawlh. Aw. A la kha 24. Aw aw. 26. Tah hianin. 26 ah chuan pakhat chauh kalna ni maw anih chuan. 26 a ni kha lai kha kan kam leh ang. Kan teh leh ka maw? Aw. Engtin nge hriat zawk? A kan ti phak alawm. 26. Hei a fai lai lai hi kan kam ang. A mal kalna. Aw kha chiang sa. Chiang sa ni tawp. 22 ah kam teh. Phone ah ka duh. 22 ah maw. Aw a hlei rual. A awk dawn ami 22 ah. 22 kha hlei rual nia ina hawn ah ka duh. Aw Kan naute in a lawm dawn. Khi lai vel khi lai vel kan kam dawn ni aw. Rawn pal thla dawn ni aw. 22 nih chuan pa kam ngei ngei rawh. Khai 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 khai. Khawngaih tak ei pa i pal i thang i thang ka kam pe e ka per e ka ti per ai na lut na na Awk dawn ta lo nih kha. I rawn pal thu zel a ti chu tinge kan awh thei ang. Ti lui lo ania khu mau bul khu lo mi kam na khu awm lo em teh. Khawi maw eh a ka kai tho tawh dawn lo che ania aw i rawn pal thu kha awh chian ngei ngei na turah pawh an la lutuk a va bui thlak e aw. Pa ka zui fuh lo tawp che. Maw rawh aw. Eh thi dawn thi dawn. Het lamah hian. A thi dawn nia aw pa. Lo buaipui ve ta che thang ringawt kha i buaipui. Keimah hi min buaipui a thang sawmkua pawh kam la awk lo mahse pawi lo zawk. I nak ruh pakhat na tem hi pawi zawk. A dik maw tikhan? A thi tur khu ni ka ngai ngam lo. Kha hei i bag hi ak leh phawt zel ang bag hi. Hei a tlai tawh si a ni ni tla dawn nia kan kam vat vat lo te chuanin tina ha measurement thlap thlap a ti ngai bawk sia kan kam dan A va han buai thlak e a pa a kan in kam buai lo mai dawn maw ni a a zo har lo i thang khat kam na pawh tikhan Kan tal buai nghal a nia aw. Thang sawmruk chu oi. Nangmah zawk. Zan darli ah pawh kan kam zo lo ang. Nangmah zawk i awk lo chauh lawm kha. Sazu mut nghal tluk tluk hunah pawh kan la kam anga awmzia awm lo ang. A awk tur chiang sa ka ti. A chiang leh chu i awk lo chauh tih chu ka. Sazu te chuan mu hma chin. Dar thum dar li vel a kam kha awmzia awm lo reng reng. Saw saw lai vau mi vel chu chu maw. Mi hruai ve zel hi tuma nin awm a. Rem rema te ho kha an ni ta maw an rawn chhuak phei ngei ngei dawn an pawn to dawn. Chu chu kan lo awk dawn lo. Hmeichhe kalna chi pawh a nih loh hi. A lo kal mai mai phawt la. Lo kal mai Mi mai phawt hruai la. ve zel engkimah hian e. Pa lo lutuk a. Tikhan thang 20 vel kam. Dar sawm chho ah hian ka inti pa e i ti ve e. Intiang a den pa ta che kha e i pheikhawk te chu oi pa ah chhiat na ropui kan thleng hi ni ringawt. Eng te chuan e. Bawkro lekha kha la khan kan tal rei ta a awk chiah kha measurement a teh thlap chuan nangmah pawh i awk loh chauh kha chuvang chuan a hlawh cham thei lo ka ti mawlh mawlh kha Nitei maw. kam chu engtin nge ti hian kan cancel ringawt dawn tihna a ni maw? A chhan chu nangmah in tih pelh. Aw i thang khan min a tai a nih kha. I i in tih tluk palh avang khan ka sut. A mau i mau bula i kam alawm. A chhan chu a. Measurement a ka teh thlap thlap kha chu kha a chiang dawn tihna a nia. A aw rinawm nena a min teh pui ve thlap sia. Hei pheikhawk te pawh a chhe rum a chhiak rum tawh hi hmuh ang hei. Ka rawn hetang kam leh ang. Oi. Thang vat vat rawh thang hetiang thang khat pawh tikhan kan ti khaw lo le en lai hian e thang engzah nge kan kam hman ang ni a. Thang li pawh i kam hman dawn ni. Kha hi awm ve tho tawh. Ka khan em. Ka hre ve nang. Khan ve viau lo maw? Mi pai nia lawm pai nia i hriang chu sazu kalna chu. E khalh aw. Mi ser khaw tlai na hun te kha awm tawh lo nia. Nangmah zawk te pawh i awk hlum lo chu lawm kha. A awk duh dawn ka ti Thang kha mit maw. put tir hi e. Min ti buai lutuk a. Tah hian ti leh tawp ang aw. A awh duh dawn khawp kha. Tiraw awh duh dawn khawp kha. Birthday turin kan kal dawn emaw ti. Pawt rawh pawt rawh pawt rawh. Kha lai khan kha kha lai khan an rawn chhuah na atang khan. An rawn chhuah na atang khan pawt la. I pheikhawk khi a. Aw kha kha dah hrih la. Kha kha lo put a hun hrih lo a. Kha kha lai rawn chhuah na Khawi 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 ah. Aw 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 atang khan. Ei chu deuh reng mai leh nghal a. A sang alawm ka pheikhawk i pheikhawk angin a hniam lei sul a awm hlei nem a. Heti te hi chuan ka inkam kan awk tho ang lungai suh. An teh ngai ka hre lo reng a kei chu vai thang tiang a measurement lak ka hre ngai lo reng e pa a. Awm sen teh awm sen teh. A enge. Pahnih awk ang tah chuan maw? Ka rawl e. Aw awm lo e. Thang khatah khan. Aw. A chan chu tikhanin an tek a dan atang khan a inchuh dawn luh. Pahnih awk ang maw? Aw. Chuti lawm thang neih tam a ngai lo ka tih kha maw? Khan eng eng tin kan A aw loh vaih chuan aw. Kawl khi kam hual dawn hi. Kita vel mai mai la maw. Pa kam vat vat teh hei ni tlat tawh nia aw hmanhmawh thlak tawh nia. Vat dawn lawm. E lo lungngai reh reh suh aw. Thlasik ni phei chu rei lo teh mai nia aw. Lo lungngai suh. Ni tlak tawh chuan khua thim nghal chi ni mai. Kam hual ta deuh la. Kha a bu pawl a kha var a vak suh sazu tawm sa te an awm thei a. I lo va rah hlum sa khan awk pakhat mah rawn awk tur an awm dawn lo a. Kam hual rawh. E awk chiang ang che a. Tilai bawr vel. Tang hian kam leh ta vel ila maw. Awk dawn chiang si aw. Swear loh pawn ngei ngei. Chiang sa. Chiang chiang. Ka pa pa pa. Sazu. Pui pui pui. Ka. Aya. Ege ege. Ka ka. Ege ege. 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 Enge? Ai hei. Enge? Ah! Hei te chu! Ka tah han a lut a lut. Ah mai mai si la. Che tawh suh che tawh suh. Hei che suh che suh. Hei te chu i ta lo. E i tu nasa lutuk e chiang i i. Ai tah hian a lut tah hian a lut. A lut a. Hei te chu i ta lo i chanpual. Tah hian a lut i kekawr A va hah tiang hi Tah che suh che suh. Tiang hi kan kam chhan a ni lo. Hei te hi chu hei te chu i ta lo. Chu chu tal a tal chu. A tal. A ni lawm maw le eng nge maw. A va hah tak aw kha maw kha maw. Ngaw rawh khawi teh khawi teh. Hei hei te chu i ta lawm. Khawiah khawiah. Kha a dik e. Hei chu pangai kha a ni. Khawiah nge ni le tho teh. Khai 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 khai. Ai a hnuai khan. Kha tiang a rel tiang kha kan kam chhan lo kha i rawn i rawn chil pherh vek alo. Ai a hnuai hian a rel ru niang. Ngaw rawh a dik thei lo. A rel ru a ni chiang mai. A ta zawk kha lawm i rawn um vak vak. Kha ka puan zawng zawng. Aw tikhan sin Ai tah hian a patil tawlh a ni pa a relh ru nih kha. Kha i rawn kekawr hi mi tlang hnuaiah hian a rawn lut ngei lawm le tah hian. Mai mai thin che hian aw kha hi kan kan kam a ni hlei nem hei te chu. A pawi lo i kam tho chuan maw. Ka ta lawm hei te chu. A i kam tho chuanin. Zan ah i kam ah khan a awk tho ang, pawl hnuai ah la tawm tho ang. I rawn chil pherh vek alawm kha. A va bu. Ka man man ka ring mawle. Khai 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 aw tlai chu kam lo leh phawt ang. A chan chu i tal pherh vek tawh. Ai kam rawh pa kam rawh. Thang khat tal tlai khan kam rawh bawk hnuai khan. Ve mai mai aw. Aw ai a la tawm chiang lutuk. I rawn tal pherh vek tawh. A la tawm chiang lutuk. Tah hian ni le aw. Aw. A min tih buai man hrim hrim kha kam rawh. Kam ang aw. Awk tur a ni ringawt mai ni. Sazu hming kha tunge kha tuna mi hi kha. Zumte a. Zumte a maw? Zumte a nih kha. Awle awle Zumte. Reh deuh lek thu nei rawn tlan chhuak dawn ni aw. Min tih hah zia chu aw. Khai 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 khawtiang te chuan in. Ai khu kung bulah khawn ka hmu a. Khawtiang te chuan engmah kan awk lovang. A bu bul seh ri chet chet kha ka zuk hmu mawle. Tlai mi chu kam ang ti hian. A awk dawn a awk dawn pa. A dang kha phawi le mi. A pawi lo kha ka chu khalai bak khan a nei lo ang. Hei chuna ka bawh beh na che kha nia. Khawtiang kha chu zawng tawh reh reh suh. I rawn Ai min ti hah lutuk. A pa kan kam chil phul vek alawm. Ngawih nawm lo re re. Kan kam zo hman lo ang. Duh leh. E kha tlem ve tawh khawp alawm tiraw. Tlem ve tawh khawp alawm. Thlang lamah khuanin kan ti thla leh mai dawn mi tiraw. Bawk lam thlam lam pan thla khan haw thla pahin kam tawh mai rawh. Kam muang sia e. Mahse suar vek a nia maw? Ka hmau kha chu maw? A suar vek a nia awk dawn. A awk dawn chiang sa a, chuvang chu nia ka hmanhmawh theih vak lo. Mahni ka zui tawh lo ang che a. Nupui te vaithang kap na hruai ka hre ngai lo ve. Zui leh tho ang. Thlamah tam lutuk thlamah rawh le. Pa ka sil awng zo tawh a, kam zo vek teh, tlai tawh hei khua thim dawn. Pakhat chu awm tawh alawm. Ti vat vat a, a kawng ni lo a kawng a hit hmiah tawh rawh. A rei tawh min awm. Min kan inthuam uluk bawk sia e. Balh hlau nen, hei pheikhawk pawh e, chan a lui awm tawh lo. Loss na hlir, loss na hlir. Ka rawn le. Enge lo chho khawnge kam dawn? Hetah hetah hian rawn zui ve hrim hrim ang. A lo chho kher ngai lo a. Enge lo rawn chho ngai duh. Lo chho kher ngai lo kam tawp rawh. Lo chho rawh. I tel lo te chuan a awh theih loh chu chu ni mai. Aw tlai tawh nak a lai ni nge lo kal ve kher mai aw. Aw kha ka ngal nasa khawi teh. Eva han. Na lutuk a. China ka tluk na kha i thang khat kam na mi kha. Phei le phei le rawn chho rawh le. Kei pawh kha phel pheikhawk chhe vek khawpin. Pheikhawk lah hi ka keng ka kin chho kher ngai tawh mi keng dang. Aw. Min awm a. Kha tah hian. Tiang kha phei. A kha uak uak teh sut tlai tawh nak. Kha phei a phei. Aw aw. Aw. Ka pum a dal lutuk khawi kai kai ka kai tho vat rawh ka pum a dal lutuk. Aw 1 2 3 Eng nge lo tho ve kher angai. I tel lo chuan aw theih loh. Lo tho kher kha tulna a awm hlei nen. A hei hemi chi awm tawh maw. Hei hemi chi awm tawh sia. Kam vat la chung te chu ka nghak thei reng che alawm. Hei rawn zui rawh hetah hian. Kal rawh. Nilai hi mui kam dawn tih na ka lai. Ka lam lam in pawh en pawh ka hre lo ve a. A awh ngei ngei na ka manga hi chu maw. I awh pawh ka ring lo e zanah. Zanah pawh en en a ngai lo. Hei tlai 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 tlai. Ai nge bel lutuk. Leh lawih. Khat khatiang lei minah sazu awm dawn lo. A awh theih dawn lo. A ti mai mai tawh teh a. Tlai tawh. Ei rawng tlai ei tur ei rawng bawl te pawh ngai tawh. A awh khawp ang tak a chu maw. Tikhan i kam zo mi. A khan lutuk. Kha ka pheikhawk pawh kan chhar re re hlei nia man chhar rawh. Khi tah khan. Khan ru han chhar rawh. Hei he he lai khian niang khi lai ka min pawh chhoh na kha khawnge. A vawi te khat mah hi ka zui tawh lo khawp ang che aw. Hei he te hi. A smart. Kan awk hnem dawn ni a. Lungai vah ta che. Thiam ni. Pakhat. mah hi awh ka ring lo ve. E lo ngai reng lo nak nak tuk zingah kan en dawn lo i hre mai ang. Ka bula i insawi ang hi ni dawn lo lutuk e. Helai mi phei chu e. Kan inthuam ve vak a aw. Hei en teh. Tlai mi phei chu maw? Ui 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 heng te hi ni chin tunai kam kha maw? E awk dawn chiang sa maw? A thau dan tur chu a. Pa a mi te pawn an hmung tih hlauh awm a. Aw la ka rawh le chuk thap A tlai tawh a mai a khawi kawngah pawh kam la e. Naktukah zingkar ei hre mai dawn lo. Bangladesh kawngah pawh kam mal a pawi tawh lo. E a awk vek ang ka kam A zui hian ka zui tawh nguar ang che pa ka sawi tawp ang che. Ei te zu rel ila chhuk thla ila zanah te Hei kan. Thawmhnaw tha zawng zawng kan ti chhe khaw lo zo dawn lo Sunday thawmhnaw Christmas thawmhnaw mawi kan lei ve zawng zawng pawh a. Sazu ho chu e tunah chuan an lawm tawh ngawt ang. Umm chhuk vang vang ang thlam ah. Umm ka rawh le. Ka rawh. Awle zaninah hian hei kan lung a leng tlang khawp mai a umm kan thiante hi pasal tha an nia hei u Viala te u Muana te pasal tha ram aw ram pasal tha kan ti mai ang chu chutiang mi chu nia zaninah hian an hla duh zawng ang chi aw an hla duh ang type kha kan rawn sa dawn a ni umm buahnel ram tah ding a sak aw a umm. Nalh tawkin aw mawi tawkin kan rawn sawi dawn a ni. Music! Zoram tiang len tu zo bon so Chimit ti tlai tu tuk lo ram Sakar so Enge nimin lam kan thang kam te kha kan en dawn a mi thingpui in zo tawh em? In zo dawn. Baptist Today hi hei rawn thleng a hei tah hianin hei sazu thang kam Nizan kha dan te pawh en ang en ang ka ti ka ti peih lo a nizan khan en hram tur nia. A zanah kha chuan maw Tikhanin anmahni leh mahni hi kan kam dan kalphungah kha chuan pakhat a awk a tikhan pakhatin a seh chhuak a tikhan a va in awk ve leh zel ka ti ang chi zel khan lo. A thang ngai ah maw? Aw, kha kha tlawm technology thar ka tihna chhan kan tihna chhan pawh kha kal dawn ang mai ang khelawk khi keng ila. Ni la chhuak ni la lang si lo a peih awm lo a ni ni chhuah nghak phawt ila. Pui vak chu. Pa. Hei hi mum khat te te hi phel hlawm ila taraw la dam ho. A awk dam ho mai. Aw. A ngai a mi a. A ka tiang chu kan chhuah ve leh mi ang chu. A hrim hrim in nang mai va en ve tawh te a ka kal kher a ni ngai tawh. A kamah zawng zawng mi hruai khawp. Tih chi loh tih chi loh i kal loh chuan maw. Nang mai va en tawh rawh hmeichhe kal na hi chi ni tawh lo. Phel tai la maw hmun lia phel tai la maw chuanin hei. Nimina kan ei ka heng ka mal zawng zawng a ral vek nimina min hruai kual kawi na ah khan e. Aw niang nih chu maw marawh chu. Ka tluk na te hi ka khup te nizan pawh kha ka muhil hlei thei Hei hi hlei nem. Khelawk hi ka ken na chhan chu maw khan an mawngah te kan tat zeuh zeuh ang. Tlan leh daih nga si tah chuan chak tawk. Tlan lo tlan lo ang. Chak tawk e tlan a um leh hrep pangai nga nui nui ti leh siang e. A mawi tlak thin ang e aw. Kha kha tah kual tah khaw tlai kual a ngai tawh lo. Kha kha aw technology thar a nih vangin a ngai ngei ngei. Marawh ru inchei smart kher kha ngai tawh lo thung a maw ti tawp hian ni mai. Ka peih tawh lo hrim hrim. Inchei smart kha ngai tawh lo a i a chhan chu. I kamna te kha ila hre chiang hlawm maw? Aw kan ziak vek kan ziah vek kha diary diary tang kan en let ang hrethiam em? Diary tang kan en let vek dawn a ni. Hello maw pa a thang ah nei kam kha mi measurement kan lak khang kha kha mi thang ah na tak kha chu ka hruih bula mi kha a awh chu ka ring khawp mai. I pal tluk chiam kha man le. Aa kha chu ka ring thei lo ni. Ka chu aw ka ring a si ka mumang ah nizan ah pawh a A pachal a awk a maw? Thi thalin thi thalin a rawn pal buan buan tawh mai sia. Khatiang te chu i i ransa dang pawh ni chuan hlau khawp ang. Tho in a maw khatiang ang tal pherh vek alawm. Min kan chhang. I tal pherh vek a. Nupa thang ka mah chuan a pui ber ang tiraw ni min kha chu. Pui tak a ni pui tak. Min min hmuang tih kha hlauhawm si zawk a. Hastings pawh hi ken sak ve ang. An chawl hal. A khang kha kha lak. An chawl hal. Kual hnawk kual kha ngai tawh lo insiam rawh anih chuan. An chawl hal ve dawn a si. An chawl hal dawn a maw. En dawn chuan en vat ang. Ani teh kaw rawh ti teh i chhuak dawn ang miang. Sanghal te pawn an lo khawih thei a ka awk sa te kha. Kaw rawh le. Siam rawh chem leh. Khelawk chu keng keng suh ti mah la ka keng dawn tho tho chu chu. In ah bawr kual kawi kha ngai lo tawh a. Pa berin ka keng dawn ka tih chuan khelawk kher hi chu maw. A hrim hrim in engkim ah hian e kal ti ve rawh kal ve rawh ti zel mahni a tih hi awm lo. I kal ve ngai zel alo mawle aw. I kal ve loh te chuanin. Kan kal lo in. A chhan chu maw. Kau lungawi lo leh zel bawk sia. Kan thil awh tur hi a tam tham dawn a i tlan char char ngai ve dawn. I i i vir kual zak zak a Kan ngai nupa dawn. nih dan hi a chiang leh lutuk a e, a zah thlak. Hmui hmul chu ka hriat fai a. Ai te pui te chu i ak dawn lo mi? Aw hetah kan dah a, chutah khan. I ring nghal dawn a. Kal rawh ni le. En dawn ang hmiang. Kal rawh kal rawh. En dawn ila. Ai zo dawn hi zo dawn. Aw na em. Ah. Khang te I zuk dai aw, i hmu leh i hmu reng lo mi. Khelawk hi a chhe lo a, that tho. Kal rawh. Ka chhun zo tawh che a nih hi, em kha zu la rawh em kha. Zu tan Zu tan rawh. Aw zu la mai rawh. A na em. Khaw sia aw. I tawng zat zat ringawt a. A na tep a ni. Eng atang nge em? Zu la mai rawh, em kha zu la la. Tan rawh, nghawng nghawng kawl pawh awm kha, rap chungah ka thiah kha. Eng eng atan? I hre mai ang. Hman hna awm a mi? Aw kan awk hnem dawn a. Min awm chiah a. Phur khat phur khat chu awm dawn hrim hrim. Rawn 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 la vat mai rawh. Nghawng kawl khanin hetah rawn la chhuak la ka lo eng lo ang che ka lo. Eng atang nge em te tunah ken ngai vai thang dah ngai mi? Ni nak sa zu. Kal rawh le kha le. Kal la. I min nawm mai mai a ti hian e. Mahni a kal ve en ve mai. Kha full load in i phur dawn tih hria la sazu. Full load dawn ni aw. Hmeichhe kal lo na tur hian min khawi tam lutuk a e. I rawn chu leng aw. Ka thu thu ni mai kal dak dak lo khan kal mai. Chu khi thupui ve khawp vak se buai thlak khawp. Khawi lam nge kan en hmasak dawn. Hei hetlai vel a mi kha kawi chu. Enge kal kal daih mah ta che min ngaihtuah che. Hun tu ka pai tawh lo. Khulai nge kan kam na kha aw ni mina kan kam na hmasa ber kha in la hria em. Ka chiang tawh lo nangmah. A buai thlak. Nangmah lam ka hre chiang e chiti de de i tia. Khi tam pang hi chu ni lo maw. Ka nupui ka hriat chiah lo khawpin ka hre chiang e tih vel a. Bawkbawn hmun alawm heng a. Bawkbawn hmunah kan kam ka hre lo reng. Ngaw rawh ngaw rawh record kan nei vek alawm. Ngaihven rawh a ngaihtuah rawh. 26 sub number 1 26 sub number 1 eh hei tlai hi tlai hi hei tlai hi tlai hi hei tlai hi a lo awk zui aw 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 a te oi Enge awmzia? Enge awmzia? Tarmit a tlabal a ta e a tarmit bun lai. Ka tih kha ka tih kha. A aw chilh ti nan maw? Ka tiang a rik zeih chuan tiang hian an awk chhawm a nei zel. Aw a dang en leng a dang en leng a dang en leng a dang en leng. I va awk thei ve ui ui ui. Smart awmzia kha chu maw kha kha. E ngaw ta i ti hei. A nu til tawlh. Ai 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 kha a dul pang a dang a dul pang hi an ti. A nih kha. Lo tem tu lo tem chin tu an awm a nih kha. A pem hlek a a thau nge a tui nge tui lo a tia test. A tha hrim hrim e. Aw le. Aw an tha em. A tarmit a la chhuak zui. Ka nei dawn nia aw kha chu kima Ei nei ang. Incheina ve tur ni mai. Eng lo niang a pawh fuh ve ang deuh se chu pawh fuh. Aw a ni ve ang a chhawm zel a chhawm zel phei chuan. Khawi nge kam leh. Tar mi ti van ngah dawn a. Khaw nge kam leh na kha. Thu lai thla ngawr kan en thla zel dawn nia. Khawi aw chhuk vut vut ang. Ai kha me ti zu. He me zia le zu pa. Enge a awm. A vun dang dai. A chu pawh si enge hi sangha aw daih na chhan. Nga zu ni hi. Pawt phawi teh phawi pawt phawi teh. E a thlawi na rawn thlawk chho den den a ni dawn hi. Pawt phawi teh. Oi Ê tih hei hi chhawm a ni lo maw? Kha aw thir bel kha aw ka mit sir kha ka ai a mak lutuk hei pawh an ngai. Hei thir bel a chhawm. A rawn chip chhuah chho nia. E te a rawn thlawk chho den den a ni Englo nia amah kan nan hian a inchhawm a in a inchhawm nghal a nia. Aw tha dawn lutuk tha dawn tuk zui zui. Aw zo zial te la chhawm zui. Zo zial a ni chu van zahpui awm reuh e. Ka rawn le. Eng va rawn tla sang ve. Ka mual sangha. A rawn thlawk deuh deuh deuh. Nga tak leh hnawl. A va lawm awm rawh hmahra lo. Hmahra ang chu ti rawh. Zu ngha ti mai ang a awhna kha. Thir bel a chum. Thir bel kan chum pial. Vai thang kam hlawh. Eh. Tu leng aw, tu reng mai. Bulah, eh, ka ti motor bulah khan chauh khan lo mi kam to. Oi, om lo deuh ti kha kan en chin dawn lo. Thang kha ka en zah na nge mawle zahnih. A to ber na ni to zahnih pakhat sub number 2. Hey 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 hey. Eh. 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 Oi. Oi hei inga tinge dum vek. A dum vek. Sazu negro. Ete Ghana Ghana mi niang. A rui awk a ni. A zu zu in. Oi zu in ve mi le. Aw mak reng si ni. A la dum em em mai le. A in rawh a in puah sa ni maw mah hi. Sazu Ghana. A va tang. Phawi teh phawi teh. Ka ti kha technology thar nen chuan maw a awh vek thei si. Vi pawh. Tha reuh tawh ka. A in hma khaw a ni hi. Kan rawh ai in rawh sa. Ente. Englo hian a rui ve hle ni hi. Tiraw. A in vang hnem em em mai leh nghal. A kai tak tak mai la awk a ni maw. Tiraw. No khat bak a la in hman teuh lo ang. In hman lo a ni kha. A pur a kai pur. A kai pur. Englo hian min khawngaih nih ka ring. Hei kan kan keimah smart em alawm. Kan puah buai leh rawh buai ngai lo in a zu rui kha a in nawr mei mei a in nawr hlum. Ka ti chu smart deuh kam kha chuan maw ram tin chi tin atangin an rawn pan khawm tawp. A zu in kha a kang a kang vak aniang a pum vel. Chuan chu chu a kang chhuak anga aw. Ka rawh le, kan hlawhtling a ti khan zan hnih ah zan hnih kan awk a ni. Engmah chhawm lo tiraw? E zu zu bur a pakhat. Zu bur a chhawm a. E hei chu hawn ve reng reng. A puah sa te pawh ang a lo awm le. Kan champion! Sazu technology awh dan thar. Awh dan thar te. Technology. Zu te chhawm a ti tar te hei he pa chhawm hi maw he pa chhawm kha. Hei hi chhawm tu chhawm maw hei hi. Hei hi mawi hei hi mawi a ni ka hria. Varpui ni awm varpui. Hei brand new a. Ghana. Ghana. Chuan hei hi. Kha kha. Hmeichhe hnung phuah ve sak ang hmiang. Hei maw. Nge hei hi zuknga kan ti ve dawn mi. A chhawm tha reuh sin hei. A pawi miah lo aw. Lungding lungding miss ti mai ang aw hei chu. Ah lungding miss. Kang nghal rawh kha. Eh kan hlawh tling khawp mai. Hei new technology new technology. Sazu thangkam hlawh cham a awm lo ve. Kalphung thar. Kalphung thar hlawh cham a awm lo. Aw chhawm a ngai a. A kan riak lo ang tih hlauh awm khawp mai ta rawh. A chhum neuh neuh a ngah si Sunday sikul kai kim ang zawk tawh kan ni. Kan ei vek mai dawn nia. Kan kim lo man te hi chhum a. A tui dawn lo ania ta rawh. Hei hi hei te in bun thin a ka Sunday ah te. A ete thir vel pawh kan nei lo te lawm awm zia hi maw. Sazu zu rui te kan kan hmu bawk a lo awk a e. A dangdai ve hrim hrim. E pa hi hmel chhe Ghana pa hi zu heh pa hi hei a chan tawk a hmu nih hi. Awle tikha chuanin kan vaithang eng chu kan duh tawk anga aw kan awk tha khawp mai lawmawm tikha chuanin in lamah khua khaw lamah haw zai kan rel chho dawn a ni tunah hian kan in load anga aw haw a ni tawh mai tikha chuan.